huap zau chalela kan lo lo ma che Pasalțha Chalhranga le Tumpang chal bung sarina Ziaktu VL Ruata Bawitlung in pani po khan min han ma chon ta po chu ti pa chuan amilulak chem lian pui mai thi sen kai far tluk tluk chu a hum ru na chongsi ka chuan ko thiang tlangwal om laya upazok in chet ha ve ngai lawe khonge kan poi pa chu kan ma chonange ti pa chuan apan mai nga la chu tongkam zaling kualan an hrezet chu amit veilam zen sak ang mai chuan asangal phat renga chuta naw chahai ithin kha ka phor sak don che ni ti pa chuan zaling kuala chuan achem chuan aron vai ngal zuaya chongsi ka po chuan lo bumin alo vailet ve ngal boka zaling kuala chuan anor na kher mai le chongsi ka chu lo thon pui ru tak chuan an lo aw that thin boka tlangwal te po chuan lo thlirin an lo in se ru na sa kher mai zaling kuala chuan chongsi ka dulne ma chuan a ril popsi lo chuan a sat fu ta chongsi ka po apai deuh dor nge a chuta in ring takin a in siam rem le thuaya chet sual chu atum to lo kher mai chuti lai chuan lal ngur thua ma chuan pasaltha chongzik zamma ta che pasaltha zaloma chemtum chawa sapui ma chon ngam fapa ini kha poi pa lu khan kan kho sa lam han moi te se atia chu fui na thu chuan chongzi ka tha te chu ron pek bel cha ni om tak chuan a tha po a tho le ta hle a liam te chu shelo ang mi chuan omin zaning kuala ero chuan tifu in ti mel tak chuan amel de urun runa chongzi ka chuan phim khur tak chuan ave pheile ta zaning kuala chuan a ngong chok mok tum chuan aron vai le ngal fuwa chongzi ka po leya chuan thinghalin zaling kuala nak ne ma chuan an sat ve ta ngeng maya te thot chung chuan aril ron chuak tur chu a hup ngal tok toka chuta poi pasaltha thin buluk tak zaling kuala chuan theile theilo chuan aron vai le a chongzi ka chuan rang taka lo lak leu zal pa chuan a chem hriam tak chuan zaling kuala ngong chu a fik ngal ta mok mai le chuta lalpa ngur thua ma chuan khamo ka pasaltha ka khodai ngul ini kha an ti chura tlangwal rual hopo an thoma thadur dur kher mai an tha bang mi pariat vel chu kil khata chuan an ding khom laya an hriam han lek ngam chi ni to heklo an hren pereng an dor zon te chu an non dap loma wang chuan an hlau chu an zun fem a farti hai rual ani lo valupa kap thianga chuan heng ho hi chu khoi zui ri lo ulangin han hung khir hlom te u min eplet ngam lo na te chu pasaltha te chuan kut an thak ngai la ve an tia tlangwal rual te po chuan tha chimi thak chu chak viau ma se an wal upa thu chu zomin an hung khir tang hala lal ngur thua male pasaltha ho te chuan ro an han rel le thuaya an tlangwal chan tak te ruang boi pui tur le an mel ma ho seng hoi tur te hliam ho te boi pui ngal tur te chuan tlangwal ho chu an sil ngal thuai boka chuta an mel ma ho hriam te le an lu te chu an lak sak ngal zel bokin tlangwal in chan them ve viau ma se ne na changtu an ni miawa an bo ruak po chu azang khai ru hle thongani an han in peifel me uchuan zanria kil hun alo ni der to a an milulak te nen chuan kholam an panta hliam an om ve nual awang chuan an kal chak theilo hle ani chol lowa kal tanana na chu an kholung do po chu leng len hun om vel chuan an thleng ve ta ti chuan an than te chu thlasik thli tho heu te chuan a chem dai song boka bo ruak thiang kak mai chu hi wangin lungdo a chuan an thu ta far hloma
an than a dai deuh ta mo ti a chuan lal ngur thuam a chu lungdo a chuan dingin bo hla chu an cham ta wanga zan in e thai nu khan e zei mang nan mang si hla mo e thing si re par hnuaya khan thang lung nau ban ka ta ti re ti rain asilai thun tling el ol chu an met puak dura kho chunga mi te chu thom an hriat meu chuan an valim te reng em an pasal tha te chuan ne tu ni na an chang ti an hailo ang bok chuan an tlangwal rual te hi damin an lo hokim chu an ring bik lawa nula te po chuan an lom pa te chu damin mule takang imo tiril ru neu chung chuan an arke ziak te chu an zut mayani lungdo lama thom chu ral ven buk lam te le kho chunga pathen khat te chuan ron chon ve boka bo hla cham le silai puak ri ul te chu a chol lo kher mai chu zana chuan a khat toka hriat tur chu a om zan khuwa thakani atuk zinga chuan nula te chuan an lal nu mel tha le zaidam nu nap mai than pari ho chuan zufang thlum thatak le arke ziak an pasal tha te bun tur kengin lungdo lam chu an pana an pasal tha te chu an choi moi thiam kher mai ma se then khat ta ne ro lung lam waya luai thinul na ani tareng mai ma se heng lu seifa te thin lunga hian seifa te zemoi chuan mun lua khatin lu sun te chu an va in hem thiam takem an hne na ni ya chuan lu sun mel mu hre om khop chuan tu ma chu om an tum bik lawa hne na ni lom turin kho chung lam chu an pan ta ani bual phung khuwa chuan pasal tha po anei bel le ta chung zinga chuan an pasal tha tuai tir thang vela aral rel fing zat le huai sen na te chuan khuwa chu a than chiang hle mai tlangwal tuai tir te ma ni se poi pasal tha torot tak dar chewalu a khai thei tlat reng atin ni bual phung lalpa ngur thua ma chuan an ral lulam ni a po chuan no pui dom tir ve in silai ngul sei reng rong le tha em mai chu a hlan nge a tin lal ngil nei ani na po alang chiang hle a chu chuan pasal tha a khotlang wal nun chan ta chung te zong chu hun engamoti chung chu fathang a ol tir vek bok dona an khota na nun hlan ta te zong po a chuang thiam mani lala po no pangte lanima se a fing ema lusun chung te tan chuan a thu sei chu don sona nuamin chung mikol fam ta te chu a choi moi thiam kher mai ral lulama an hun te an man zo nu chuan hun le ni te po lo liam ve zelin akum le khuang choi tha an lo chuang kai le ta a bual phung khuwa te po chu an nun phung po apa ngai le hle to ani chu fawang ol len lai chuan pasal tha te chu ram lama tap chatin sairam chuate an nei thin ani tuna po bual phung khowal rual then khat te chu ram chuakin a thanin thang nen chet an la le to a ram lama na a an ol tlang to bok mani thla ar kai ten zan thla eng po chu a moi kher mai van bo ruak thiang taka zan lal nu eng kul kara ar si de neu tenen chuan a in choi moi le a van rang chumte a lo tle del thin bok nen di tong ve lo te tan chuan arun thak viau ta veang chu sana chuan tlangwal then khat ta chuan an lom nu te run loi turin zolpu ka tang chuan an pan le sap to a chuti lain lal nu than pari chuan naw a ve me boka lal ngur thua ma po chu a om hle thei lo chuan a in chung le lu ka pui chu a karton sek mayani fapa atlang thut tu tur chu nei nge a in ring rurana angai tuana a chuan a lo cheng viau thina ni te che kang chu amual kil upaten an biak po chu a lo hre chang to meu lawa tlang au pa zatu nan kik deuh van chunga an soipa zau taka chuan har deuh zokin an han nui le ham thin boka an bo ruak ton mek chu a hlim om le ling hle mai leng hnot ar chu lalpa ar chira tang chuan aron khuang thliai ya
chuta lal nu po chuan anaw vei mek chu a hring ve ta lal ngur thuam alom lutuk chuan khumpui lam chu pan ngal vuta chuta naw Chhiartu pisuaki chuan lalpa meichia hmel tha le du om em mai ineye alo ti a lal nu than pare chuan in thlasung le se om ti hmel tak chuan fapa itlang thut tu tur ka hrin sak thei si lo che a ti pa chuan ameng nga lap mai lal ngur thuama chu anupui bula chuan thungal thuain anupui thlan thlaliam samkoi niai mai chu chul heu pa chuan chu tiang zonga soi tur ani ngai love kan duwa kan nei thei vani heksu fanu thatak anu anga hmel tha le du om min sin sak hian fapa min sin sak lukin kalom em ani ati ve ngal thuaya lal ngur thuama hian chi tha thei lo tura in ngai to ni wang hian tuna fanuan nei ta po hi a thin lung tak hian alom ema a khideu reng chu ani bermai a om lian puya chuna fanu chu pom hlu in ka fanu hi a hmel that na wang hian a ming chuan lu seitlang tin ala thang don ani hi ti in a oi sui ngal hlo boka chu wang chuan a minga po sai ming thangi a satani a fanu chu a hmel tha em la taka lal in chunga mi te po chuan an in en chok sek mai ani hei nge hi ani hi khuwa wang te fachuam chin chia na chu ti thei turang sim chuan a khabe vei lama chuan adum kal boka lal nu le lal pa po an lom zong akim ngei mai tlang au pa chu lal ngur thuama chuan azubel hlang thatur chuan atir deuh reng boka mitang te le mual kil ten zubel anon pudut ve deuh reng bok nen chu zan chu hlim tak chuan an tum toi ta hlomani hun le ni te chu tu pa han tan thei ni heklo an liam ve zela tuna chuan Pasalțha than ruma fapa Chalhranga po chu zolbuk kai rual alo ni ve don to a akum ngai tu chuan a than a tha ti a hriat hle mai anu le a u mei chia pani te nen chuan an khosave no a a farnu dang te ero pasal fanau nein an in dang ve hlom to ani bual phungkholal fanu sai ming thangi po tui khir rual zet ni ve to in a hmel that zia po chu an soi bang thei lo ani amit meng fi akak mai te a samdum hlap te le a vun sen no chek mai te chu a in choi kher mai a hmel that na ti zual tur shima khuwa wang ten an chin chiana a khabe ve lam dum kal mai te anui zonga a hawa rual siau thin te chuan ngai lak avan tin te lul em patling than kin to le rol thar thleng chuan thadang ka to na hian hanvul mei te reng la an soi khuwa wang lal nu chong tin le ripo kangai bik longe an ti vong thin mai ani ome nula puitling ti a soi tur ala ni chi alo chung po hian a hmel that na te chuan wal tin chu a hip em to maya eng tiang tak chuan han thang so zel don ni mo thal kho ro lai traw ni piang sen an pel chho tana chuan Pasalțha te po chu ram lama chuan sapelin an chuak le zut to hlama lung to lama chuan hlado cham thom te po chu a om zut reng boka Chalhranga saveve chuan Pasalțha thang vela teram chuakin zukchal hlado an chamri a hriat chuan a chak ve hle mai tlangwal thuai chu a chak to kherani tuna ri chuan zolbuk thing noi ala fom ri nen chung Pasalțha ho chu aril ru a ngai tu neu pa chuan an in lam chu a pan ta a thang vela teram chuak po chuan zukchal lian le ki hreunal zet mai chu an run phur honga thang vela hian nupui nein fa te hial alo nei ve to boka an Pasalțha angai nat em le ama hruai shat tu than ru ma te chung ko le suak nge nga te chung ko hi a thei hil ngai hau lo sa ala ka piang hian thanem fe hi a hle ve zia bok thina ni chuti rualin than ru ma fapa Chalhranga a rual pui zinga po lian deuh bik le ngoi choi zet mai hi amel rureng thin boka ram chua puya Pasalțha a cher chua chu atum hle a chu amo phur no po chu akuta chuan da atum mi mai bokani Chalhranga ero hi chuan thian a kom tam lo hle a
azak zum ru deuh bawk nen pon chuak tam lo hian ina atom deuh chawt mai ani chu baka an khua a mi thafa rum vunga le a thian te chuan an chai fowa ani mei thai fa ve mai alo ni bawk nen thin rim viau thin ma se a king let ngai lem lo ani hun kalta kha han thlir let le lokila lal ngur thua ma le a khuaten ralu an lam khan pi le pu te atanga an lo ti thinangin an milu te chu lalmuala chuan an da valu pa te chuan mi panau pang te chu mai cher le milulak chem kan tirin an sa tir hloma chu Mizo a no sen mi pa pom te chuan an fa te chu chem pui hum puin an sa tir ve bok thina Chalhranga nu ro mani po hian a fa pa la sen ang reng tak hi chem hum puin a sa tir ve bok ani valu pa te hian heng nau pang te hi an lo pui tlin hnuwa thi sen tri na nei lo tur hian an lo cher lok thina mei cher hian ral ho in an la halanga ral lu an sa hian ral lu an la khai don ti a en tirani chu thil wang te po chu ni miang tuai han soi tur chu an om ngai me ulo reng ani khatiang khop khan bul phunglal ngur thua ma khwa te chuan an dam kho chu thei nan ral an lo nor thina tin Chalhranga pa ngei poin pial ral lam tluang a zo ve ta ni kha ma se heng ralte wang hian Pasalțha an pun bel hlau thung chung zinga chuan a hun laia lu sei Pasalțha huai sen le ral rel thiam ming thang Pasalțha thang vela po lo chua pha tak ni tu khat chu tuk thun ba lain Chalhranga chuan nu hne na chuan an vaw lui te a chome zonga chu adu thu hrila anu chuan rem alo ti pui ve mai boka chuta apa fe khangsei rai an banglaya in tungsan mai chu mel zau zawin ma se anu chu adil ngam chi lo thunga tuk thuan an bar zo chuan in siam hal sok sokin apa fe aya chuan ama thal ngul lian tha ang reng tak chu ala in a thal fang bom po chu a hnung zanga chuan a ngal zan boka a chem pui nen chuan a chuak ta thuaya lungdo a han thlen chuan rum vunga le a thian te pani chu sava ve tum chuan an lo om ve boka Chalhranga a lo thlen chuan rum vunga thian pa zam lian chuan fasha nau pang chu khonge kalitum a lo ti vei khar khara Chalhranga chuan thatak chuan a chang ve mai boka chuta rum vunga chuan kan hual te reu reu kha min lo khoi sakange i chak lo vial wang ti pa chuan ngei om fe hian an mel zuya Chalhranga chu ngoi reng chuan akal liam thuaya heng mi panau pangten an mu sit na chu na ati thin kher mai in se ru teu chung chuan in la thave don khop ama hriat tok lek chuan ti sapin an lo lam chu apan ngal wang wanga Chalhranga chuan an vaw lui te thlen chuan an thule ren rona rum vunga le a thian ten an ti thin dan chungai tuin a rum ngata athawa an lo korte mong lam chu a pan thlata a chu tha rum rut mai kara chuan e ramwang wangte ro mei zam poriai mai tale chu pui le wa wul chu te chu a in me in lungleng mi tan chuan lung ti leng tham atling hle a thlir nin po a har thin ngei mai an lo mong luite a chuan sangha te po chu an lo tam phian maya korkama ngai hi chu mu fu hlawin chu chuan a fota a thin rim na te thei hil pha hial khop chuan aman ta tewani chuta chu chun te a bar zowa a thil ti tum pakhat sok tu ma hria ta du lo thil ti tur chuan korte kama chuan a kai le ta a ramlam panin adu ang mun zong chuan a pen thau thawa rei ang reng takawa nu chuan kham hnuai zol nuam deuh mai zau thave ang reng tak chu a mu fu ta a an hoi kul vat vata adu thu po asam hle mai a thil tum chu len turin a in bua sai tan ta a ma sabera tan chuan a thal ka chu a zir tan ta a pen za vela chuan changpui kung chu da in a kap ta a lo sul ho hun vela chuan du tokin a ho ve le ta ni
hun ol anei piang chuan chulai hmuna chuan kalzia in nun chan chu azir ta thina athal fang chu po angil sot to hle ani fur alo in tan meu chuan a chempo a mang thiam to hle a taksa te po chuan alo ngei hle ni turani ati shrol te le tha te po an thang ti a hriat le tin heti lai hian hringmi ni si lo anun chanzir lo thlir reng thin tu anei ti ero a hrelem lo Pasalțha Chalhranga chu i han thlu tan don to ang miang fur kho cheng po aron in tan le to thim chil rual vel chuan ruwa chu asurin leng len hun vela chuan a han ta dewa leng irun kai lui sham tum wal rual then khat ta chu siksil nen chuan an in khum chuak le zan hloma zolpu ka ero chuan pa upalam deuten mei enga chuan nang te chu dekin ti ti sang an vora Pasalțha thang vel ta thian thum thang minga le chongzi ka te po chuan mei pui hnung puak chuan an vai bel chu an pak ve hlat loma ti ti sang vorin an thom po a tha ham hle mai chuti lai chuan vengmong lama tang chuan sa atlai an ron ti talau mai zolbuk war rol te po chu tho ngal chuawin bo bel kianga mei cher tur an tun khom chu mei puya chuan tep kai ngal thuai in vengmong lam pan chuan an liam hal sunga thang vela ta thian thum po chu an thleng rang hle mai puzalu ta vok pa in hnuai mi chu sapui chuan a lo hnuk chuak chu ni in thang vela ten an han en chuan sapui niak le nem deuh laia langkul chu bi in alian thokhat ti chu an hrenghal maya tlangwal rual ten an ron fin ma chuan sapuin vok a hnu liam na lama chuan an liam zui ngal thuaya thang minga chuan an in lama engma hriam po alak ve man lo awang chuan puzalu ta chem tum chu a man sak ta ringota a thian te pani po hian an chem lo chu engma an lam han bik lo ani vok thi sen far chu an chui thla zela an khoveng mong tui khur ruama chuan lu puita lung lo om rup na mun an zuk thlen chuan mun khata chuan thi sen chu alo bungoya Pasalțha pathum te po chuan fim khura hun ti an ri chiang ta hle mai an pia deuh lungpui phen lam chu an chui phei le ta chuta vok mong lam chu an vamuta ma se sapui chuan lo hau ngam lovin chung mi sang wal te chu alo tur ngam ngang lo aniange alo put bo man to ani walu pa kap thianga hovin tlangwal rual te po chuan an ron fin ve an Pasalțha te pathum an han mu chuan walu pa chuan kan Pasalțha te nge in zam athate nang ni han makhal tur chuan kan tuan hi song a fum ruwa ti pa chuan vok ruang mureng chu a mei chera enin a bi naya vok pasunga vel tur chu sapui chuan among tam le lam chu alo eizo man to ti chuan vok ruang chu zonin kholama chuan an kir san ta photani atuk zana po chuan ruwa chu alatla char renga chuta veng mor lamami vok chu aron la le tamaya chu sapui chuan a hma zana asase an chu sak chu alung oi lo hle ni turani Pasalțha te le tlangwal rual te chu an thin a ur tlang to kher mai ti chuan ti hlum ngei tum chuan an zui ngal thuaya khodaya tanga fing thum vela chuan vok chu alo eya ma se bual phungwal rual te hu hang chu tur le ngam chi alo chuan alo bibo le mana wal upa kap thianga chuan zan thim ruwa su hnoya chuan zui ri loila ruwa man na dang siam phot tur atia wang chuan asase chu sakin thinrim takle lung oi lo fe chuan an hole tari photani bung sari na atop le ta